tun trum chu ngal pui khoi bel khoi van rial chan chin han thlir ho don lokila an ni phung le an cho zon dan len bu siam dan te ngal pui chan chin hi han tar lang masadoni la he ngal pui ho hi khovela chuan khoi lian ber le tui ber an ni ome an no te hi tui khop maya a ai to chuan in hre ome ai to le to lo hi chala chin chia theina te om sela tu tiang khopa khuai tui chu nia ti hian hei kan huang hianin a cho kan pe a tuna hian hei tlan me ka per pong kan pe a hmunin kan va hual ngal top ngai lo tian kan chui thina an cho pu hi kan thlir zuya chuan kan zui abu min hruai thleng thina ni ngal pui te hi pakhat an ni atangin kan chui thina pakhat chau an ni lai hi chuan heng sa kan pek ang chi reng reng hi an langai meu lowa thing nai deu ngor ngor hi an la thina an tam deu nu hian sa kan pek ang chi te hi an la ve chau thina ni ngal pui hi chung ko buai an nei ve zau zau thina chung kwa a buai to chuan an mani le an mani hi anin se hlum vek thina ni an bu hian ra an rau san thak thina ngal pui te hi atlang pui thuin le ya hian an kai tlang puya thinga lo kai ve zau hi chu om thin chung chu a khuang chom hon ti thina ni thingai chuan an kai meu lowa leya an tak ang em hian thinga hi chuan a tak thei lo ani tuna leya wak ho hi avung thiar an nia heng hi an bu hi korong sa ni lowa avung hi anon thiar chuak thina ni an bu lo len zel thei nan heng khuai lam chi reng reng hian khoi bel te khoi van rial ngal pui ngal fek khoi dang heng ho hian an bu tan hian thing moi hi an la thina chuan thing se nai kan ti ta thing nai lampang chi khan an bu hi an char le thina ni te chuan lei lampanga an bu siam na lampang han soi chho vele lok do ni la an kaina ti mai ang an kaina kha aram kha alung deuh chuan an bu hi an salian thei vak lowa an tak thei vak lo ni ke ji thum bor vel deuh lek lek hi anom thina a lei hi a nip chuan alun lo chuan bu kha lian tak an sa thei thina ni kha song kha ngal pui chan chin chu lo ni phot sela ngal fek hi han zeptel vele zok zokila tuna kan mu hi ngal fek bu ani he lang hung maya sai na lo haya ngal pui tia deuh thuak ani ngal fek hi ngal pui te ai chuan an hlom lo zok han zu po hi na lo zok ani ngal fek hi ano te hi tam bera ke ji thum vel hi a tak pol deuh ber chu ni a tak lutuk thei vak lo ani chuan ngal fek chan chin chu lo du tok deuh photila he khoi bel chan chin hi han thlur chho vele lok do ni la khoi bel te khoi van rial kan tiang chi te hi atira thingkunga hian an kai mai ngai lowa leya hian an kai phot thina chuan an lo pung chhota an tam fe to nuwa thinga khan bu an siam le ta chau thina ni leya an kai ma sakna atang khan thing an kai le na kha hlangai lo ani nai te tak tak an kai ngal thina ni khoi bel te hi khoi van rial te a hian an thlok chak zoka kan han chui po hian chui a har em an thlok chak lutuk hi khoi van rial let engemaw zak hi zat hian an thlok chak ani minute thum kan han lak hian abu kan va hmu hian a hla viau thina ni khoi van rial te ai hian an kol lo zoka
la kan nuam em ma a thuam nei tha chuan chhuna te pawh hian a chang chuan kan la mai thin ani khoi bel hi chu khoi van rial teng hian an tak luduk thei lowa a tak bera kezili borvel te hi anom ve thina heng ngal fek tenen hian ein dor tok vel deuh ani a kezi anote tam zawng a hi a lak a te pawh hi lak hma deuh hret angaya ngal fek le khoi bel hi chu an September thatop lama hian laila an hun tok viau ani chuan ano te pawh atam ve viau zela tenai kan huang hian khoi bel ania kai va mai hei heng khoi bel hi bu hi a trial bika azia hi ruai maya khoi van rial tenen hian ein ang hau lo ani khoi van rial hi chu apanga hian akak thatopa thler thatopa heng khoi bel chi chu han enila hei a kwa hi azum bik puta riat sang olem em ani hati zong kha khoi bel chanchin kan soi thei te chu oni le phot sela khoi van rial chanchin lam hi an soi chho vele thung do ni la khoi van rial hi an zuk ana khopa atak thei vio khoi van rial hi chu a kezi po hi tam theya kezi som bor te som pakhat te po om thei ani khongal pui thawak lo ai chuan hlok chang te om ani ano te hi a thun tam thei bik em a ti chuan an chopu le pu lo hi ai nang lo khopa an chopu hi chu an thlok hi an thlok ding ngal nal thina an chopu lo hi chu an kual ve jok thina ni khoi van rial hi abu hi a sen chi le a var chi deuh hi oma a sen chi hi chu an kol deuh zoka October tha vel chowa hian an kol bik em a August tha chho ai chon an kol vak lo bar thla kai chho hian bu seng chho vela hian la ka hau tak khop mai khoi van rial chu a hnuai thom nei ringot po hianin anon ri huk thina ni na zong tan phei chuan lak ngam har khop mai khoi van rial hi chu an laum khop mai baka mi an zun ve theya mi ta hian a zun du khopa mi ta zun toi chuan a men ngai na hi om lo ani tarmit nen che deuh rap angai thina ni hati zong ka khuai chanchin then kan soi thei chu lo ni phot sela